Kolasib Vengthar Pastor Bial mipuite tukin Thawhtanni zingah hian kan Lalpa Isua Krista hmingin chibai ka buk a che u. Kan fianrial hun hman turah hian tirhkoh pawla nun atangin i nun kha lei buak ve i inhuam em tih chungchang kan ngaihtuah ho dawn a ni. Pathian thu i lo ngaithla ang u. Korinth hnih bunga chang 14 tirhkoh pawla chuan Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni tiin a sawi a. Tin, Philippi bung hnih chang 70 ah chuan, A ni, inrinna inthawina leh rawngbawlna chungah chuan leih buakin awm dawn mah ila, ka lawm a ni, tiin a sawi bawk a ni. Tirhkoh Paula nun hi ngun taka kan thlir hian, a nun pumpui mai hi Krista hmangaihna chuan a pawng lak a, a ti tlawm a, thir chei che a man ang tlatin a awm a ni. Pathian hmangaihna in a man beh nun hi tukinah hian kei tehlul hian ka sawi fiah zo lo va. Keima tawn hriat bak hi chu ka pel thei bik meuh lo. Paula nun hi Pathian hmangaihna in a man bet hneh hle a, hawi lam pawh hawi sela Pathian hmangaihna chauh lo chu a hmu thei tawh lo. Krista hmangaihna chuan min tir lui a ni tih hi a nun pumpuiah hian hai theih a ni lo a ni. Hetiang mi hi vawiinah ngei pawh hian awm sela chu tuman kan hai thei lo. Chu mi nunah chuan Pathian Thlarau Thianghlim daltu awm miah lovin a che a ni tih i hmu thei ngei ang. Pathian thlarauva piantharna kan chanin Pathianin min tihsak lam kan tuipui ber a, a dik pawh dik e. Keimahni duhna min tihhlawhtlinsak turin kan ngehna kan dil a, dawn kan tum thin. Amaherawhchu chu Thlarau Thianghlim baptisma in chutiang chu rawn thai reh vek a. Chumi chinah chuan Isua'n ka thuhretute in ni ang a tih kha kan hrethiam tan ta a ni. Isua thil tih puang zartu ni mai lovin chu chu AOB chauh kha a ni. Ka thu hretu tih hi a dik zawk a, chu chu puitling zia ringtu tena kan thatna tur kawng a ni. Kan thil tawn apiang fakna a ni emaw, sawiselna a ni emaw, tih duh dahna emaw, chawimawina emaw, ama Isua chunga thleng angin kan ngai tur a ni. Chu tak mai chu Isua thil tih theihna in mi a man beh tak tak loh chuan tumahin hetiang hi an dawl zo lo. Kan mihring mihrinna a rawn chhuak fo thin. Mahse Kristian ten he thu hi kan ringtu nun kan kalkawng zelah a hnuah kan hrethiam chauh thin a ni. Paula chuan Pathian hmangaihna in a man ngheh zia a sawi a, a thil tih te pawh chu heng avanga ti a nih thu a tarlang a ni. Mihring ngaihah chuan a a pawh ni thei a, a fing pawh ni thei. Chu chu Paula ngaih pawimawh ber a ni lo. A dam chhan chu thil pakhat chauh a ni a, chu chu mihringte hnena Pathian rorelna thu leh Krista hmangaihna thu tlanna thu hriattir hi a ni. Chutianga Krista hmangaihna kan inhnimpilh chuan kan nunah a ra a chhuah a, chumi nunah chuan miin Pathian thianghlimna leh thiltih theih nan hmu thin a, ringtu mimal a langsar tawh ngai lo. Kum zabi sawmpakuana thuhriltu ropui tak pahnih chanchin an sawi chu. Pakhat zawk thusawi ngaithla haw lam chuan speaker an fak haw mawlh mawlh a, pakhat zawk thusawi ngaithla haw lam erawh chuan Pathian hi lo van tha em tiin mahniin lam an tan thung. He rawngbawlnaah hian Pathian a langsar a, mimal a langsar thei tawh lo a ni. Tirhkoh Paula vekin Philippi bung hnih chang 17 ah khan, A ni, inrinna inthawina leh rawngbawlna chungah chuan leih buakin awm dawn mai la ka lawm a ni. Unaute u, ringtu dangte tana inthawina thil hlan ni turin mi dangte rawngbawlna leh rinna atan i inphal ve ang em? Nge ni a, tunah chuan ka la inphal lo. Ka hnathawh tur hi chu Pathianin min thlansak kher tul ka ti lo. Ka inhlanna hmun tur pawh keimah inhlan ngei ka duh a. Chutih lai chuan miin min lo thlir sela ka duh bawk a ni. I ti tha e, min ti sela ka duh a ni, tiin vawiin hian ṭan i khawh zawk dawn. He kawng khawhar hi mi ngaihsan hlawh chunga zawh chu a har lo. Mi fak beisei chunga zawh chu a har lo. Mahse Pathianin mi dangte ke bal tahna ni tura hmun hnuai hnunga a hung che nih chuan a dang daih. Tlawm taka awm dan ka thiam a ti thei turin Pathianin zirtir duh ta che sela i inhlan thei engem? Tuizem lian tak maiah tui a awm khat puau mai a, amaherawhchu chung zinga tui far khat pawh tia lo turin i inhuam angin i rawngbâwl sakaten hriat an hlawh laiin nang chu tuma hriat hlawh loh tur khawpin hniam a i awm thei angem? Hmanral mite ke tahna, midangte tana nun petu ah i awm thei tak tak angem? I inhuam em? Mi thianghlim rawngbâwltu kan tih thenkhat chuan mi thianghlim nih leh hna hnuai hnung thawh hi inremin an hre thei lo va. Chutiang hnathawk turin hniam tawkin an inhre lo thin a ni. Pathian hmangaihna in a man beh. Pathian hmangaihna in a nun pumpui a phuar beh tlat tawh Tirhkoh Paula chuan ama nun a dah pawimawh lo a. Hetiang mi Pathian hre chiang nun hian an indah pawimawh thei tawh lo va, inthawina atana leih buak ni turin an nun pawh a inhuam thin. Vawinia hian chutiang tur chuan kan inhuam ve em? Kan inhuam a nih phawt chuan Pathian a rawn che ang. Midangte tan malsawmna kan ni thei dawn a ni. Pathianin a thu malsawm rawh se. Amen.